LPS Friday Show thlirtute chibai vek ule. Hei tun tum chu kan content kan rawn her hrat dawn a, Mizorama kan zaithiam neih Rebecca Lallawmsangi pasal neihna turah khan kan kal dawn a, kan hriat angin Lil Kiki nen an inkut suih dawn nia. Chumi programme-a chu in lo en duh ve kan ring a, official taka sawm kan nih avangin kan cover a, chutiang chung vela chu kan rawn en tir dawn cheu a, tun tum chu interview lutuk kha a awm dawn a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia. Kar tawp hun nuam tak hmang theuh turin duhsakna sang ber kan hlan a cheu. Pathian Pathian chibai bawkin a thu thianghlim i lo ngaithla u. Mi zawng zawng ziakin theih hi chawimawi awm sela, kum pawh tih thawh tawh lovin awm ang se. Inngaite leh inrel chu Pathianin a ngaihtuah dawn si a, Pathian hi ngaihtuah ang u. Lalpa, tunlai hian kan unaute nangmah hma thu thiamin nupa ni turin chuan thiam dawn a ni a, ka hriatpui turin ka awm a ni. He kan inkhawmin nangmah tan min sawm sak la, ropui nan min hman sak la, tluang taka he kan inneih hi kan kalpui theihna turin nangmah tan min sawm sak che. Lal Isua hmingin kan lo dil e. Amen. Tunah hian in pahnih ka hrilh a chu lang lo tura thu engmah awm lo a, hriat loh tura ziaktu pawh engmah awm hek lo Lal Isua ka hrilh a. Kha chu khawngaih khawngaih ka chu insum daih thei a, a pa kha chu ve tawh lo. Hriat loh tura ziak pawh engpawh engmah awm hek lo Lal Isua a ti a. Nikin nia emaw, eng hunah emaw thil ziak pawh engpawh a lang thei dawn a, chu chu kan hriat reng tur a ni. Tunah hian inneihna thutiam in sawi nga. Mipa, Kei i Lalsantiha leh Kei i Pu Lalsantima leh. Rebecca Lalawmsangi. Rebecca Lalawmsangi. Pathian hminga. Pathian hminga. Kan inneih. A rem lohna engmah ka hre lo. Kei ka lawmsang leh mipui lalsantu hna hi Pathian hminga kan inneih a rem lohna engmah ka hre lo. Nang mipui lalsantu hna Pathian hming ka zawt che. He mi Rebecca lalawmsang hi i nupui tak ni turin Pathian hna tih ka hmu zel a ning. A nuam emaw, a hreu emaw, hrisel lai leh tawhsawm lai pawhin amah hmangaih a, ama tan chu inhmuh thiam hmingin in lam hun chhung nei em? Nia. Nang Rebecca ka lawmsang i Pathian hming ka zawt che. He mi i ti Lalchhankima hi i pasal tak ni turin Pathian ah hming i hmang zel a ning. A nuam emaw, a hreawm emaw, hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin amah hmangaih a, ama tan chu inhawng thiam hmingin in lan nawn sung ei ngei. Kei India Lalsangkima hian. Kei India Lalsangkima hian. Nang Rebecca Lalawmsang hi. Nang Rebecca Lalawmsang hi. Ka nupui tak ni turin. Ka nupui tak ni turin. A nuam emaw. A nuam emaw. A hreawm emaw. A hreawm emaw. Rethei emaw. Rethei emaw. Nawmsak emaw. Nawmsak emaw. Hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin. Hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin. Thihna in min hren hma loh chuan. Thihna in min hren hma loh chuan. Hmangaih a. Hmangaih a. Enkawl a. Enkawl a. Rawngbawlsak tur chein. Rawngbawlsak tur chein. Vawiin atang hian. Vawiin atang hian. Pathian dah tih ka nawm zelin. Pathian dah tih ka nawm zelin. Ka nei ta che tih ka hriat tir e. Ka nei ta che tih ka hriat tir e. Kei Rebecca la lawmsang hian. Kei Rebecca la lawmsang hian. Nang Ricky Lalchhankima hi. Nang Ricky Lalchhankima hi. Ka pasal tak ni turin. Ka pasal tak ni turin. A nuam emaw. A nuam emaw. A hreawm emaw. A hreawm emaw. Rethei emaw. Rethei emaw. Nawmsak emaw. Nawmsak emaw. Hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin. Hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin. Thihna in min hren hma loh chuan. Thihna in min hren hma loh chuan. Hmangaih a. Hmangaih a. Enkawl a. Enkawl a. Rawngbawlsak tur chein. Rawngbawlsak tur chein. Vawiin atang hian. Vawiin atang hian. Pathian ah hming mang zelin. Pathian ah hming mang zelin. Ka nei ta che tih ka hriat tir e. Ka nei ta che tih ka hriat tir e. Pathian dan hi min awm zelin. Pathian dan hi min awm zelin. Ka nei ta ka nei ta che tih entir nan leh. Ka nei ta che tih entir nan leh. Hriat nan. Hriat nan. He zungbu hi ka pe che. He zungbu hi ka pe che. Kan zai ni lo ka tur. Tunah hian Niki Lalchhankima leh Rebecca Lalawmsangi te hian Pathian dan chu engmawm zela nupa ni turin Pathian leh Kohhran awmhma thungin an rawn nei ta a. Chuvangin he ram dan leh Pathian dan chu engmawm zela nupa tak a ni ta bawk e. Pathian in a zawm tawh chu mihring then chhun se. Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Pathian in a tum. Aw khawngaihtu kan Pathian, he khawvelah chhung ka tum leng te min chawisan. Vawiina kan unau lawk nupa tawk thar te chungah hian malsawmna rawn bul a, an tutung anga nupa rinawm min hmangaihtawn tisa pum kawtah an awm dun zel tihna turin nangmah chuan thiam che. Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chuan reng hualin malsawm cheu sela, Lalpa chuan lainatin sak cheu sela, chatuan nuna leh awmlum zel thina turin Thlarau Fapa leh malsawmna-in tho cheu rawh se. Amen. Tunah chuan nupa tawk thar te leh an thian te pawh kha no aiawin chibai kan buk ang e. Hmingziahna kan nei dawn anga mo neitu leh thian lakah hian mo leh thian lakah. Certificate kan hlan dawn anga chumi hmain a chhung a tuam kan chiang e. Mizoram Presbyterian Kohhran Presbyterian Church of India Inneih Certificate Mizo inneih inchen leh roluah dan sang ni chuang pawh angin mi zawng zawng zinga inneih chawi mawi awm rawh se. Hei hian Miki Lalsan Kima, Robert Laltanpuia leh Lalmuanpimi te pa Bualpui leh Rebecca Lalawmsangi, Rial Nunmawia leh Lalthansangi te fa Zemabawk khua te hian Mizo Kristian danin Pathian ruat anga dam sum awm dun turin inkhawngaih, inthlamuan leh inchawimawiin, hrisel leh bawrhsawm pawh insawmin thianghlim leh rinawm taka inhawng a, inenkawl turin an insiam a, Miriat pasarih sang ni 25 he Bualpui kohhranah an inei tih a hriattir. Pathianin a zawm tawh chu mihring hran suh se, inei titu signature hmingpum nihna leh license number leh registration number leh an inei ni a ni. Khawngaihin nupa tawk thar tur chhuak sela. Nikia leh Ka kut suih dawn a ni tih ka rilru awm. Pathian thu awma chu thupuan bung khat chang riat thu hi a ni a. Chu chu Kei Alpha leh Omega ka ni, Lalpa Pathian awm mek a leh awm tawh leh lo la awm turin engkim ti thei a chuan a ti tih a ni a. Helaia ka rilru awm danah chuan thuneihna zawng zawng neitu a ni tih hi ka rilru a awm a. Alpha leh Omega hei kan hriat angin Greek hawrawpa a hmasa ber leh a nunung ber a ni a. Chumi awmzia chu famkimna neitu, chu mai ni lovin thuneihna zawng zawng neitu a ni a. Tin, Isua Pathianna a rawn sawi tel nghal bawk a ni. Kawr fimkhur ru aw. In tih chin chu in chawi dawn a nia. A tawk thlai khat aw. Kan program te helaiah ruai te buatsaih te nia thenkhatah chuvangin Aizawl lam atanga haw haw leh a lang a rawn kal te kan rilruah an awm lo thei lo kan tlai lutuk ang tih kan hlau va. Hetiang nikhua hi chuan thlalak te pawh hi i uar lo deuh ang u tih thei a ni lo va, hei bak hi an innei dawn loh avang hian kan uar lo thei lo kha kha thiam loh lutuk tur a ni lo a tin. Nichin khan puang rawh min tih pakhat a awm a, pawnah sawn kan titi na program sheet thenkhat kan enah khan dar khat leh chanve dar khat leh chanve ang khan inziak palh kha a lo awm a, kha kha tam tak kha an rawn tlai phah pawi kan ti tak zet a, an ni lah an phur tawh sia dar khat a inneih khan lo duh si a, an phur em em mai a, thenkhat lo thlen kha chuanin an intiam fel vek tawh a ni, chutiang dinhmunah chuan an ding a ni. Tichuan tichuan joint reception kan tih hetiang anga joint a molawmna kan neih thin a hi a bik takin hei kan kan hall hi kan hriang a, Kohhran hall a ni a, chuvangin Kohhran hall atana mawi anga kan awm kha eh. kan sawi tel duh bawk a nih chu. Chuvang chuan kan hlim luatah khanin kan khawvel lutuk ang tih te kha kan hlau tho chulai te chu kan sawi tel duh a ni. Tichuan vawiina kan joint reception programme Pathian hnena min hlansak turin kan KTP Secretary Bual Pu Vanlalhriata kan Secretary kha khawngaihin kan sawm e. Anin Pathian hnenah kan programme te min hlansak sela chumi zawh chuan kan item te zai thiam kan neih te kan zai tir dawn a ni. Aw helai tang hian rawn ti mai rawh se. Pathian hnenah tawngtai Lalpa van Pathian mi hmangaihtu mihring te hian reng kan ruat thin a, A chhanna hlawhtling ngai lo chu nang i ni thin a, Vawinia pawh hei kan remruat lawk angin hei inneihna hun duhawm tak mai nangin mi buatsaih sak a lawmtu kan hrilh che ni. Vawinia hian Lalpa helai hmun hun kan hman tur hi nangin min hriatpui la, helai hmuna rawn kal khawm zawng zawng te hi nangin mi pawl la, he hei inneihna hmang hian i thlarau thianghlim nangin rawn lantir ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Umm a chan ve a chan ve angin kan programme hi kan kai hruai anga puithu han ti a Kristian kan ni anga puithu tel si amarawh chu up lutuk si lovin programme kan hmang dawn a maw lawmna te chu hlimawm lam turah ngai ta ila a tha in ka hria. Tichuan, cake hi kan nghak rei lutuk lo anga chumi hmain Siampui kha a inrin chuan Pathian fakna hla hlan turin kan sawm anga chumi zawh chuan cake zeina kan nei anga chuan program hi a theih ang ang hi kan puang lawk anga hmeichhe lam atangin thusawi duh eng emaw a nu emaw pa hnen atang khan lawm thusawi duhna eng emaw te neih ka ring a tichuan a mipa lam Mo neitu lam atangin kan nei leng a, mo lam atangin kan hawng hmasang a, chutiang chuan kan programme chu kan ti dawn a ni. Awle, Siampui tunah hian zai turin kan sawm dawn a ni. Kut kha ben phal a ni tih kha kan thuchhuah kan siam ve nge, kut ben tur. Aw, e, e la beng lo tlat ka pi beng ve lawk kut ben aw. Hei ka thui hinawi loh chuan chairman ber ka nia maw. Mahle kan pastor kha awm tawh lo mi aw, a awm hnai tawh lo in ka hria. Aw, awle Siampui zai turin in sawm e, kut beng leh teh ang khawngaihin. In zavaiin chuvei vek ule hei vawiinah U Becky leh Kitie te inneih naah kan kal khawp a, an inneih hi ka lawmpui em em a, an kal leh zelna turah duhsakna sang ber. Aw, an inneih an kal leh zelna turah duhsakna sang ber ka hlan a ni tih kha thuhma tawi tein ka lo nei ve ni se. Thei le, cake zei te zai hun kan nei anga, cake hi cake zai hi hnam dang thil tih kan lak te pawh a ni mai thei a, amaherawh chu a hlutna te hi kan lo hre lo anga, a wedding cake chu ti kha ti hi kan ti anga, hei an ni cake pawh hi a ropui khawp mai a, Becky khan a post chu ka hmu tawh a. Kha kha a sawi fiahna kha han nei dawn ila ka lo theihnghilh deuh tawh sia. Pu Sena te nupa cake hi a lei leih chu a nih chu a mak lutuk. Awle Pu Sena te nupa chungah lawmthun sawi tak meuh a, hei hi cake hi cake na ran a ni lova. India pa hausa Ambani fate inneihna a cake siamtute zinga miin a rawn kal chilh a rawn siam a ni. Nang dai khawp mai, kut i beng teh ang. Chuan Becky hi an nau tiin Pu Sene te nupa hian an inneih an inneih lawmpuina atan cake, wedding cake atan tiin an nupa hian an lo tum sak a. Pu Sene te nupa hi kan hriat dan tur chuan Runmawi hi kan hria anga tunah phei chuanin advertise nghal ila thain ka hria. Runmawi apps te kan teng a, Runmawi TV te a la awm anga mobile ah kan download anga kan en pur pur ang. Khatiang a hma la tu te kha an ni a, an nupa in ding ve hrim hrim teh se an ti ropui em mai khawngaihin an nupa kha. Aa. A lawmawm e. Umm nakinah remchang a awm chu kan zai tir nghal dawn nia. Anni pawh lo inbuatsaih ta sela chuan cake hi a dangdai a danglam em em bawk a, chung chu a special na nia. Biakin an sawi chhuahna chhan leh kan sawi chhuahna chhan pawh kha a special an tih kha induhsak nana thil hlu tak a ni. Tichuan enge a special na dang kan han tih leh chuan nakinah mi inneihna kan kal hunah pawh kan hriang a, Becky Becky hi kan tih deuh hluai reng a, Becky hi hming lian zawk lam ni lovin kan nau kan thiannu zawk chhana nena kan inhriat hma daih a kan inhriat a nih vangin Becky hi lam a awlsam em em a, ah chutianga a upat zawk vang pawh ni lo a ka ti khan ngaihtuah vak lo ula ka ti kha a nuam lo ve thei en nghal vak vak lo ula ka dim vak dawn lo a chuan Chhana leh Becky te hi vawiinah hian Pathian leh Kohhran hmaah an inneih an innei tawh a Mizo dan chuan an innei fel tawh a vawiinah hian Pathian leh Kohhran hmaah an innei a nupa a puan an ni ta a. Nupa an nih hnua an tih dun hmasak ber kha cake zei hi ni dawn ni. Chuvanga cake zei hi wedding cake kan han tih a hlutna a ni. Chuan hnam dangah phei chuanin a eng nge niang an lu a sawh ke a chutiang khatiang malsawmna dawnna chutiang chu nia tih thlengin a story history hi awm a ni. Marawh chu ka hre vek seng lo a tin a tul pawh ka ti lo a. Chulai te chu. Nupa nih hnua an tih dun hmasak ber kha tunah hian an ti dawn a ni. Chuvang chuan cake zei hi kan ngai thu taka kan ngai hlu bawk a ni tih kha kan sawi duh a nih chu. Awle, nupa tuak thar te kan thut hmunah lo ding sela, lang lo laia thuh ruk tur engmah a awm lo va, an ti vet ti ti tha ve lei la. Helai hian phei dun ta sela, hei a hmun hi a rem viau na chungin helamah hian kan insawn phei lawk mai anga aw umm fel nia Becky chu awlsam khawp a mah ten chawi sawn leh lawp lawp thin a a indaih zai khawp a kha le khawngaihin vuan dun ta sela kut i beng teng wedding cake kan cut lai tak hi a lan theih chuan aw umm an rawn la chhuak dawn a umm hetah hian khawngaihin lo chhuak sela a lian sia kan hel lo thei lo a hi ka lo ken sak ang khawngaihin awle vawiinah hian Becky khan camera te kha in ring em aw hei a hlu khawp mai cake hi keimah zawk hian ka ei dawn mawle remchang e Becky khan han la sela tunah hian chhan an la ve sela aw an hmangaih ber te ve ve vawiinah hian nupa nih hnuah hian cake an zei dun hmasa ber ta a nupa nih hnuah hian an tih dun hmasak ber chumi zawh chuan duhsakna nen an in varh dun dawn a ni. Khawngaihin kuti beng ang le hin ta rawh se. Chuan mipui zingah hian kan hawi phei a, thil tih chak deuh mai ka nei ka insum viau na chuan a loh theih loh min hrethiam lo. Amah pawh thinrim dawn pawh ni se pawi ka ti chuang lo. Becky pa khawngaih takin lo chhuak teh se. A nu kha chu ka dim deuh ang a. Umm. Ale, tun hmai helai hian Pu Mawia khawngaih lo kal sela, tun hmaiin Bualpui hi Bualpui hi ramhnuai hei ti mai ila, khawi hmun pawh ramhnuai a nia tlawh dar dai dar a nih hma chuan Bualpuiah te pawh hianin an ti thin a, tun hmain Sakhi te Savawm te pawh awm a an tia, Sakei pawh awm an tia, Becky te innei ni ho khatiang kha thil awm thei a ni tih kha lo hria ula, chuvang chuan vawiin chu hemi hi han tih chiam hi ka chak ang reng khawp mai a, awle hmeichhe lam atangin kan tan lo ang a, chhana hianin A duat deuh leh lo duat deuh thin tu hi han in bar ve hrim hrim che ka tia ka hmu chak a FTA chin lengah kan kawm a tu mawni pa hi maw a ni hi chu ni miah lo pa mawi hi chu ni miah lo ania chu mi pakhat chanchin ka sawi anga a fanu hi a khuah khirh khawp mai a strict khawp mai a an tia chu pa ka sawi chu kan zingah a awm ve a a la dam a maw chu chu an strict ropui khawp mai a maw lo leng lo leng tawh suh aw te kha in ti ve tak mai ni amaherawh chu mihring chu kan ral atanga kan inhmuh ai hian kan inhriat chian hian kan innel a chhan a pawn a nel em em a kha kha fiamthuin kan sawi a tak tak a maw in lo ti ang tih kan hlau a program hit na tur khan kan phuah a Becky pa kha kan lo hmu Kan lo hmu rum viau ang tih ka hlau a, mi nun nem em em mai. Mi nun nem em em mai leh mi zaidam thil a thil thil enge a rilru no ngawih ngawih chi a ni a, khatiang chi kha a ni a, hei a duh zawngah pawh sa tih te ei duh lo, cake bak a ei duh lo tih khatiang kha a ni a, mi no lutuk mai, amah pawh cosmetic lam, amah pawhin cosmetic lam thil pawh hre em em mai a ni a, hei hmai hnawih tih te hre em em mai a, engkim mai lipstick tih thleng hian hmeichhe incheina pawh hi hre kim em em a ni, chutiang khawp chu a ni a Becky pa hi. Chutiang anga chutiang chi chu a ni a, Vainia a fanu an hralh ta hi kan lawmpui a, a rilru tur zawng zawng te ka ngaihtuah thin a, amah ang kan ngaihtuah a, enge fanu mal te hi chu kan thlah phal lo dawn lutuk a ni tih te ka ngaihtuah ah hian lehlamah chuan ka tawrhpui deuh hlek zawk mah a ni. Umm. Nga eh. Dia din ho ve hrim hrim hi chang awm alawm tiraw. Fel ve alawm tiraw. Smiling face ve a. Khawvel khawvel mihringah hianin khawvel mihringah hian ngainat awm hi tam ve nia hetiang chi hi mi ngainat awm deuh deuh hi maw hmel nui sang chi hi awm ve nia tiang hi chu fate Fate pasal neih ni pawha ti ran mai ang tih a nia, a awm ve a nia, ri ve ran mai a, awle a lawmawm e. Tunah hian Becky pa hi pum pamawi a ni a, hman atangin an inah ka kal tawh khan in hre tawh, mi belum lam a hetianga mi ti vak chi ni lo tih hi ka hre daih tawh a ni, amah hi mihring mihrinna ah hian amaherawh chu chhungril pa tha deuh mai Ran te pawh ngaihna em em mai ni tih hi keimah hian ka hriatna rei tawh a ni. Chutiang chiah chuan a ruka lo ngainat em em ui tluka en te kha a ui ai pawh a duat tur te kha ti teh ang. Chu vawinia hian makpa a nei dawn a ni. Aw hmai khuh helmet nena lam dun kha vawinia chuan tih tir thin hi chak awm ka tia mah erawh chu ti to mai la thleng ka hria. Awle. Kiki a rei lutuk hmain Kiki hian han Kiki a ka ti min hrethiam ula chhana chhana hian Becky pai khawngin han bar ve rawh se umm a pa bar dawn e aw e a lo awm e tu mawi a aw a lo awm khawp mai aw tumah lo lo en zui lo ula hau su aw rem rem mai a aw cowboy film hi kan chang tha leh hi mi ringawt biakin ka rah min han chibai a. I lo kal ni maw? Aw, hei kan lo thleng thla ve hei nih hi in ti lawmawm thin khawp mai a. En pawh min han en duh mang lo a, in ti lawmawm thin khawp mai a. I pawi kan sawi ami ti mai chang awm a nia. Ngawle eng pawh ni ta se la, mihring hian kan lawm zawng te, kan feelings te puang chhuak thiam lo hi awm ve a nia. Chu chu kan hrethiam vek tho a ni, kan hlimpui em em tho a ni. Umm. Vawiin hi Becky te i Chhana leh Becky te inneih ni hi a hlim awm a lawmawm ka tia nia. A nu leh pa thinlungah kha chuan an fanu an han hral ta hi lawm avanga mittui te an sen ka ring nizan lamah te pawh. Chutiang chiah chuan van khawpui pawh insum zo lo a mittui nen a rawn lawmpui niin kan hria. Kan huh ta hliam a, chuvang chuan a nung ka rawn luh tir phei kha chuan helai biakin inkar phei chu sur nasa nia. A sur lo lai pawn a tla reng ang kha a ni. Ah, ka kha khan sawi ve mai mai ni chu. Awle chuan Chhana pa kha a awm hnai em aw? Tunge a hming pum kha? Pu Robert a, khawngaih lo kal sa ta se. Aw, Lil Robert. Ai. Aw, aw, rapper tho tura ka ngai a. Lil Kiki pa chu Lil Robert ka ni dawn hrim chu. A ni ve a in ang hle mai a. Chuan i piah hei ka piah piah leh thu hi TV ah te i lo hmu tawh em? Aw. An rep nghal lo le aw. Tichin khan min hrilh a, Pu Robert-a hian hla mawi deuh mai a phua an ti a, a sak tir ka tum biah lo ania, ka monu ngei a ni tih hla phua an ti a, ka monu ngei a ni a ti a, ha ha, a tul leh kan sa turah pawh ngai ta ila, ale Pu Robert-a hi kan vawikhat inhmuhna a ni a, ka la nel lutuk lo va, Mahse hei han en ngawih ngawih pawh hian Pu Mawi ai kha chu ka nel nghal ringawt a ni. A Pu Mawi ang i nel awm lo e ka tin a ni lo in a fel lutuk a Pu Mawi chu maw. Mahse hei chu tlemin a smiley ve deuh a, a hlim hmel a a lawmawm. Umm khaile Becky hian a pa hi eng emaw barh ve dawn ngaw rawh Becky. Pastor te hian an phal lo deuh thin a, marawh chu an phal lohna tur hi awmin ka hre lem lo a, thil hlim awm a nia, vawikhat inkoh thil harsa em em a nia. Kan bialtu pastor hian a phal lo deuh thin a, ka ti lui hram thin a, item ka neih hian ka nu ka pa intih chungchanga te hi. Mahse thenkhat chuan kan zawh chian hian khat atang khan ka koh hlen daih han tih ang chi te, vawikhat koh hi har ber an tih lai a nia, chuvang chuanin eh. A koh dan tur hian ko ve hrim hrim ta se tha in ka hria ka hria an thu tiat hi yes iti iti ka sawi dawn iti chiang lutuk kuminah pawh ti zanah pawh zan reh mi rawn fawn a Becky aw hi zan reh phei chuan aw hi thum a nia kal dawn e tui zia mi rawn fawn leh ruah sur a ti nia sur a mi lo ngaihtuah suh ka lo kal ve mai ang engmahniin Nangmah pawh i ngaihtuah fel thei mang loh kha ka tia ka rawn thleng thla a ni. Ale, Becky hian Pu Robert-a hi engtin nge ko dawn? U Robert i ti dawn mi? Maw? Aa, ngaw rawh ka ti kha ten ti rawh chu. Aw, ngaw rawh ka ti, ngaw rawh, teng lo teh chhan. Nge, rapper vek in dawr ila mai te chu. Zai thiam leh rapper i. Um, i ko dan tur hi i ko chin ang. Ka pa. Aaa ka fanu ngei i ni. Music kan lo siam a. Ka fanu ngei i ni. Aw ka fanu ngei i ni. Ka fanu ngei i ni. Aaa ka fanu Aw kan lo awm ve. Aw Pulil Rupa te chungah kan lo awm em ban Kan lo awm ve aw awle ka lo awm lutuk e. Aw. Awle. Umm, thu mai rawh le. Awle, program sei deuh nei hi chak awm khawp mai a, tihianin khawi hmunah pawh wedding cake hi a kal te hian kan chang tlang thin a, kan ei tlang thin kan tih kha kan hruaitute lam khan enga aw lak thei tawh e, a rawn la chhuak anga tikhanin a nawlpui chan thei tur khanin kan rawn ei dawn eh kan rawn chhawp chhuak dawn a ni. Awle, an tih chhung chu kan lo nghak lawk a, han zawn chhuak leh lawk mai rawh se. Uluk deuhin Aro fimkhur deuhin tiang a ai kha special item ani nghal ania thlu tur in lo au dual te kha kei chu ai khai kha an ti tur alawm khatin lo buaipui vak su kha an ti lo ten ti tur dang an nei na um e van lawm em An ti thang tih hriat reng. Tikhan an lo zai anga, an lo zai dar anga piece in chu chu mi nawlpui ei thei tur khan an lo an lo chhawp chhuak anga kan ei dawn a ni. A kim lo leh khing bai a chang kan awm chu kan sawi dawn nia. I nu leh pa te site atanga thu kan sawi hmain citation pek pe duh tam takin awm tih kan hria chu chu a hlawm a kan hawn kan hawn loh chuan hun a rei lutuk ang tih kan hlau a tikhan mahni rawn in hme rawn in beng varin rawn sawi ta ula helaiah hian khawngaihin rawn chhuak ula ti hian a indawtin kan peng a an thian ten an lo dinpui anga hnungah pakhatin a dah sawn emaw sawn dah lo dah tha zel ang a maw aw citation plan tur te khawngaihin a indawtin a rawn chhuah nghal thei e. Aw heta heta tangin a rawn in chhuak anga a indawt in khawngaih in aw heti hian umm heta tangin umm.